Aw Rumlian YouTube channel thlirtute inzavaiin chibai ule. Vawiini February ni 19 kum 2023 Sunday a ni e. Pu V Lalramlawma kum 45 chu a ruang hmuh a ni ta. Thu kan laknain a tarlan danin vawiin February ni 19 kum 2023 chawhnu lam dar khat leh a chanve vel khan Pu V Lalramlawma Sakawrdai hmar veng chu a ruang chhar a nih tak thu a tarlang a ni. Tunah hian a ruang hi in lam panpui tura ruahmanna kalpui mek a ni a, zan in lamah thlanmuala indah fel hman beisei a nih thu khawtlang hruaitute chuan an sawi lang bawk. Pu Ramlawma hi kar kalta thawh tan ni zan February ni 13 kum 2023 khan vanduaina tawkin tuirialah hian a che sual hlauh mai a, hetia vanduaina a tawka nunna a chan a ni tih hriat a nih veleh Theihtawp chuain a ruang zawn hna thawh a ni a, vawiin Sunday, February ni 19 kum 2023, chawhnu lam khanin a ruang hi hmuh a ni ta ni. Awle a video te hi a hmutu ten an buaipui lai te hi theih ang angin thlir phawt ila tichuan sawi zui tur awm chuan kan sawi zui leh dawn nia. Dar khat leh chanve vel hian ruang hmuh a ni ta a saw tilai a ratu ho buk bul ah sawn laiah sawn a ruang a rawn lang a tunah hei tilaiah hian a ruang kan buaipui mek a ni tihian kuangah te hian kan han dah fel ang a. Hian tunah an buaipui dawn mek a ni khi ti laiah khian a ruak chu kan hmu ni e. Awle Pu Lawma ten vanduaina an tawh chungchang leh nunna a chan chungchangah hian khawtlang hruaitute biahin chetsualna a thlen dan te, tin khawtlang ina an zawn dan te pawh report chiangkuang zawkin kan lo dah chhuak tawh a nih kha. He vanduaina thlengah hian khawtlang te, khaw thenawm, khaw chheh vel te an thawk rim em em mai a. Zanah an riah chilh a, launch te, tin lawngleng chi hrang hrang ten ruang zawngin hna an thawk a. Tichuan vawiin Sunday ni 19 February kum 2023 chawhnu lam dar khat leh a chanve velah a ruang hi hmuh an ni ta a ni. Engpawh ni sela a nih tur ang ang chu a ni tawh a. Nun a lo chan ta law law a, engpawh ni sela ruang inhmuh lova mihring kan tham ral hlem thin hi a pawi em em a, a na zual thin a. Chungah chuanin mi tlawmngaite mi huaisen te, mi thil phal te inpekna Pathianin malsawmin a ruang chhara hmuh a an awm ta erawh a lawmawm tak zet zet niin kan hria a. A kalsan tak te Lalpa Pathianin thlamuanin awmpui mawlh se tiin duhsakna sang ber kan hlan tak zet zet ni sela a tha awm e. Awle, kan sawi tak angin Pu Lawma hi February ni 13 kum 2023 thawhtan ni zanah vanduaina hi a tawk nia ngaih a ni a. A hmahni lawk hianin Tuirialah sangha te lenkhang te zar a man a, thawk chhuak a ni a. Ani hi heti lai hmun hi a khua ang maia sawi thin a ni a, eizawn nana hmangin chhungkua harsa takin a chawm ve tawk tawk thin a ni. Tichuan vanduaina a tawh zan pawh hianin An riahbuk atanga KM hnih vela hla ah a inzap chho a, a inkar chho a, hetah hian thian thenkhat te bukah a han leng ni awm tak a ni. Amaherawh chu a kir thla leh hi thlen tih ni a awm tak lo vangin a unau pa in ngaihtha vak lovin a han zawng a, lawng hmang khan a inzap chho ve leh ta a. Tichuanin Pu Lawma lawng ruak kha a hmu ta a, lawng chhungah hian a kuhva te a hmanrua chi hrang hrang te kha a hmu a. A ngaih chuan tha lo viau a, amaherawh chu khawmualah khawi hmunah emaw a kai teh a nih a rin deuh hlek avangin an zawng kual leh deuh hlek a. Mahse rei lo tea khatiang thil an hmuhna bul lawkah khanin a chapal kha an hmu zui leh ta mai a, tah chuan tui tla a ngaih a ni zui ta a ni. Tichuan thaw leh ni zan lamah hianin a lawng inkarna, a lawng inzahna kha hmuh zui a ni leh ta a. Tichuan sakawr dai joint yma ruahmanna angin a ruang zawn leh chan hna hi thawh zui a ni ta a. Hei mai bakah hian khaw thenawm khaw chheh vel ten a ruang zawng hianin theihtawpin an tanpui a. Heti lai tui rial kam velah hian riah buk te, khawrin tui thiam te mi tlawmngai ten zan riakin hun an hmang a. Khawtlang hruaitute kan biakna atanga a lan danin hetianga Ruang rawn lang chhuak veng tura thawk chhuak te hi ni thum chhung an riak ang a. Tichuan inthlak kual leh zel tura tiin ruahmanna kha siam a ni a. Tichuanin lirthei luh theihna chin chinah mamawh tul chi tin reng mai te kha an la lutin an inthiar kual thin ta a ni. Engpawh ni sela hetiang huna Mizote kan tlawm ngaihna leh kan inpekna hi a ropui thin hle mai a. An inpekna an huaisenna hi Pathianin mal a sawm a ni tih loh rual pawh niin a hriat lo va. Engpawh ni sela khawtlang hruaitute ruang hmuh a ni tih kan hriat ve leh kan zuk bia a. Amaherawh chu buai a la na hle mai a, signal te a chiang tawk lo zel bawk nen. Eng ang takin nge an inhmuh a, eng angin nge a rawn lang chhuak em mi tih te pawh chiang takin kan hre thei lo. A tlangpui chu video ah khan kan hmuh tho vangin khawtlang hruaitute nena kan inbiakna record ang chi kha tun tumah hian dah chhuah tur kan nei lem lo tih lai kha kan sawi ni ta sela. Keini channel hi chuan thu hi a chiang thei ang berah dah chhuai kan duh hram hram thin a ni a, amaherawh chu duh thu a sam tawk ta lo a nih pawhin tun tum chu thlirtute pawn in mi ngaihdamna te in mi hriatthiamna te thinlung takin kan dil ni ta mai sela a tha awm e. Awle tun tum atan chuan khati zawng kha video kan siam thei chu ni mai sela a tha awm e, in zavai chungah kan lawm e.